Pathian thothiang ni milongai thla ang u chanchin tha mathaya bungsom ni pakhat atangin ropui taka Jerusalem lu thu tin Jerusalem khwa an thlendonin Betface khwa olive tlang chu an thlen chuan isuan zirtir te pahnih atira an hnena in hmazon khwa son pakalta ula sabeng tung thlun akianga ano nen in humayang phel ula ka hnena hankai ro u tin tu po in hnena engpo an soi chuan lalpana du ani in ti anga tin ani chuan ron tir ngal mayang ati a ente ilal chu thu hnuai rol takin sabeng tung chunga sabeng tung no chung nge ya chuangin I hnena local do ne ti in Zion fanu chu hrilro ti azol nei ka a asoi kha alo thlen theina turin chung chu alo omta ani ti chuan zirtir te chu an vakala isuan an hnena thu apek ang ngei chuan an vati a sabeng tung le ano chu an ron kaya achunga chuan an puan te an pha a ani chuan a chuan chanta a tin mipui zinga atam zokin kalkonga chuan an puan te an pha a midangin thinga mi chhol an sata kalkonga an pha boka tin mipui a hmalama kaltele azui te chuan Davida fa pahnena hosana lalpa hminga local chu fakin omro se chung nong bera khian hosana ti in an awa tin Jerusalem khwa a alo lu chuan a khwa in hemi hi tunge ni ti in an phutamur mura tin mipui ho chuan hemi hi zol nei isua Galilee raman Nazareth khwa mi chu ani an ti a tempula isua alut tin isua chu pathian biakina chuan avaluta biakina englo zwar tu te le tu te zongzong chu anu chuaka tangka thleng tu ho do kan te le thu ro zwar ho thut pha te po chu anam thluk saka an hnena ka in chu tung trai na in an ti ang ti zia kani nangni ero chuan suam hmang te pu ka in siam jok thina ni ati a tin pathian biakina chuan middel te le ke bai te a hnena an lo kala an ma ni chu ati dama nima sela puithiam lal te le khaziak tu ten athil makti te le biak ina Davida fapa hosana ti a naupang au te chu an hu in an lung ni lo ema a hnena heng ho thu soi hi hria em an ti a tin isuan an hnena hria e naw sen tele hnutte hnelai te ka achuak chuan fakna iti thafam kimta ti hi in chiang ngai lovem ni ati a tin an ni chu akalsana khopuya ta chu achuaka Bethania akala chuta chuan ariak ta a theipui an chelo thu tin zinga khopui lama akir le lai na rila lo tram ta a tin kong sira chuan theipui ku nga hmu a avapana a hna chau lo chu engma hmulawa tin a hnena kumkhwa in lo ra to su angche ati a tin theipui chu avoi ta ngal maya tin zirtir te chuan chu an hmu in engti ziange theipui hi avoi ta ngal mai ti in makan ti hle a tin isuan an hnena ti takma vin ka hrila cheu rin na in neya in rin hello chuan theipui chunga ti ang chang hi in tilowanga he tlang hnena po hian lo in son la tuifin ria ta lo in pairo in ti chuan in ti ang chuan alo amang tin engkim ring chunga tong traya in dir piang chu in hmu ang ati a achanga isuan khoya ta nge thu nei na ani tin pathian biak ina alu hnuwa azirtir lai chuan puithiam lal tele wantlang upa te chu a hnena an lo kala a hnena tu thu in nge heng thil hi ti tu in nge thu pe che an ti a tin isuan an hnena keipo in thu kam khat ka zot ve ang che u keipo in thu kam khat ka zot ve ang che u chu min hril chuan tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hril ve ang che u Johana baptisma kha khoyami thu nge ni vanami thu nge mishing thu atia achanga tin an in ngai to a vanami thu kan ti chuan inga nge athu in oilo le mi ti sianga tin mishing thu kan ti chuan mi pui chu kan hlau si mi zongjong in Johana chu zol ne an rat sia an ti a ti chuan isu an changa kan hrelo an ti a ani po chuan an hnena keipo in tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hril bik lawang che o fapapahni te khin thu nima sela nangnin angtin nge in ngai mi tu emo in fapa pahni aneya pakhat hne na chuan avakala kafa voina grep huana vathokro ati a ani chuan kadu lo ati a achanga
nima sela nakina aril ru chu alo in lam le ta akal ta a tin pakhat hne na po chuan avakala chutiang bok chuan avati a tin ani chuan lalpa kakalange atia achanga nima sela akal ta silova chumi te pahnia chuan atu zok chuan nge anpa du zong ti le atia anni chuan ama sa zok chuan anti a isuan an hne na ti tak mevin ka hrila cheu chia khon tu te le no chi zuar te chuan pathian rama an lu khal don chu ani hi zohana chu felna konga chuan in hne na alo kala ama chu in ring si lova chia khon tu te le no chi zuar te ero chuan ama chu an ringa nangnin chu chu in hmu hnu po in ama chu in rin theina turin in lam le chuang si lova grep huan thlo tu te te khin thu te khin thu dangai thlar u mi tu emo in nei tu a oma chumi chuan grep huan a siama palin a hung vela grep sorna khura la ya insang a sa a tin lo en kol tu te hne na thlo turin a pe a ramdanga akal ta a tin ara lo a hun don chuan ara la turin lo en kol tu te hne na aboi te atira tin lo en kol tu te chuan aboi te chu an lo mana pakhatan vua a pakhatan ti hluma pakhat lungin an denga tin boi dang a hmasa pol aya tamzok atir le a anni ho chunga po am an hma ami te an tiang bokin an lo ti le a chumi hnuwa ero chuan ka fapa hi chu an zaang ti in a fapa chu an hne na atira nima sela lo en kol tu te chuan a fapa chu an lo hmu vele he mi hi ro lo tu tur chu ani I thatang u khai a ro lo tur hi nei sakang u an ti a ti chuan ani chu an mana grep huana ta chu an the chuaka an ti hlum ta a chu ti chuan grep huan nei tu pa chu alo kal hunin chung lo en kol tu te chunga chuan engtin nge aron ti angle ati a an e chuan a hne na chung miswal te chu shom takin ati bora langa grep huan chu lo en kol tu dang alo huna pianga ara te chu a hne na pe zel tu tur te hne na thlo turin a pe ang an ti a isuan an hne na pathian le kha a in satu te lung du lo kha chu ngei chu akila lungtang kai beralo ni ta chu chulal pa ti ani a kan mit hmu a amakani ti hi in chiar ngai lovem ni chumi awang chuan pathian ram chu in hne na talak sakani anga ara chhuat tur hnam hne na pek ani ang ti ka hrila cheu tin chumi lung chunga tlu chu ake somanga adel phei chu arod dipang ati a tin puithiam lal tele farisai te chuan ate khin thu te chuan hria tin anmani chung thu asoi ti an hreta a tin ama chu manan tuma nima sela mi puite chu an hlau si a zol neya an ruat awangin bungsom hni pahni na loi chorwai te khin thu tin isuan an mani abia a an hne na te khin thu ina soi le a vanram chulal tu emo a fapatana loi cho siam nen chuan te khinani tin loi cho eya asom te chu ko turina boi te atira nima sela an local du lova tin ani chuan ka som te hne na ngai te u karwai chu ka peita ka sebong pa te le karan chom thau te ka tala engkim pe yani ta e loi chu ei turin local to ro u tin boi dang te atir le a nima sela an lo ngai sak lova an kal tamaya pakhat chu alova kala pakhat chu asum don na a midang te chu an boi te chu an mana za thlak takin an siama an ti hlum tamaya chuti chuan lal chu athin urta a asipai ho te atira chung twal thatu te chu ati borala an khwa po a hal sakta a tin a boi te hne na chuan loi cho pe yani ta ka som te ro chu eitla kan ni lo chuti chuan kong peng thua ma te kal ula mi in hmu apiang loi chu ei turin som ro u ati a ti chuan chung boi te chu an chhuaka konga te chuan an vakala an hmu apiang miswal le mi tha te po an hruai khom ta veka ti chuan loi chu pindan chu mi som te in an lo khatta a nima sela lal chu mi som te en tura alo lu chuan in nei na puan sin lo mi pakhat chu ta chuan a hmu a ti chuan a hne na thiana engti zia nge ni in nei na puan sin lovin heta ilo lu le atia tin ani chu angoi renga tin lal chuan a boi te hne na akut le ake phuar ula pon lam thima pai chuak ro u chuta chuan tra le ha thia la omang ati a
som te chu tam takan ni a than te ro chu tlem te an ni ati a chia pek le pek lo thu chu milai chuan farisai te chuan a thu soya an man theina zia tur an va in rona tin an zirtir te heroda pola mi te nen a hnena an tira chumi te chuan zirtir tu midik takini a ti tak zatin pathian kong thu i zirtir thina poi poisak chuan tu ma inei lo ti kan hria e tu ma thleibik inei si lova chuti chuan engtin nge ingai min hrilte khai kaisara hne na chhia choi hi athiang nge thiang lo an ti a nima sela isuan an sual zia chu alo hria a vervek te u enga nge min fia chhia tangka chu min enti ro u ati a tin a hne na duli an ron la a tin ani chuan an hne na hei hi tu lem le tu hming nge ni ati a anni chuan a hnena kaisara anti a tin ani chuan an hnena ani anu kaisara thil te chu kaisara hnena pe ula pathian thil te chu pathian hnena pe te chu u ati a chung thu chu an hria tin makan ti hle a ama chu an kalsana an kal ta daya mithi thole chungchang chu mini vek chuan sadukai ho thole na a omlo ti te chu a hnena an lo kala a hnena zirtir tu mosian mi fanei lovin thi sela a u nau pa in anu pui chu nein a u nau pa tan chi a thla sak tur ani ati a ole kanjinga salsari an oma a upa berin nu pui aneya athia tin chi a thla lo awangin anu pui chu a u nau pa ro chun turin anu chia chutiang bokin a pahni na chuan ati a apathum na chuan ati boka apasari na thlengin an ti thewa tin anza a an thi hnuwa chuan hmeichhia po chu athita a chuti chuan thole huna chuan an pasari zinga chuan tu nupui ber nge ni ang anza in an nei theu si a ti in an zota isuan an hnena pathian le khathu le pathian thil ti theina in hriat lo awangin in ngai sual thin ani thole na a chuan nupui pasal an in nei don to lova wana van tir ko te ang an ni don zok asin tin mithi thole na thu chu pathianin kei abrahama pathian isaka pathian zakopa pathian kani tia in hne na asoi kha in chhia lovem ni pathian chu mithi pathian ani lova minung pathian ani zok atia achanga tin mi puite chuan chu chu an hria tin a thu zer tir chumak an ti hle a thu pek ro pui farisai te ro chu isuan sadukai te ahnial dang te an hria tin an in khom ta a tin an zinga mi pakhat dan hretu in zirtir tu dan thu a eng thu pek hinge ro pui ber ti in ama fia nan thu azota tin ani chuan a hnena lalpa I pathian chu I thinlung zong zong in I tharau zong zong in I rilru zong zong in I hmangai tur ani ti hi chu chu thu pek ro pui le poimo ber ani tin adot tul a an pui chu hei hi ani nangma I in hmangai angin I veng te po I hmangai tur ani ti hi chung thu pek pahnia chuan dan thu le zol nei te thu zong zong a in khai khom vek ani ati a mesia chungchang in zo fia na tin farisai te chu anin khom lai chuan isuan an mani chu thu azota krista chu engtin nge in ngai tu fapa nge ni atia anni chuan an hena davida fapa anti a ani chuan an hena davidan lalpa chuan kalalpa hena I mel ma te ikipha hnuaya kada hmalo zong kading lama thuro ati ti in engtizia in nge thlara vin ani chulalpa ati le davidan ani chulalpa ati si chuan engtin nge afapa ani thei ati a tin tuman kam khatma in an chang theilowa chumini achin chu tuman thudang reng reng an zot ngam to heklo bungsom ni pathumna farisai tele dan shami telaka fim khurtur tin isuan mi puite le azirtir te hne na thu asoya le khaziak tu te le farisai te chu mosia thutpha chuan an thu thina chu wangin an hrila piang chu chu ti ula zom zelang chu an thil ti angero chu ti ve su ang chu soi zong an soi thina an ti si thin lo ani purri thom takte an siama mi te an bel thina an mani ero chuan an kut zung tang po in an ti son du lo an thil ti zong zong chu mi hring hu atan ani an ti zok thin ni an thil bun le khim te chu an ti hlaya an puan mor fem an ti buk thina roi thena a hmun thaberte in khom na ina thut pha thaberte dor hmun chi bai buk te mi ten rabi an ti
te an ngai na si thina nang ni ero chu rabi ti in om su in zirtir tu chu pakhat chawani a nang ni zong zong chu na win ni si a tin leichunga hian tuma kapa ti su in pa chu pakhat chawani wana mi khi hruai tu te ti in om hek su in hruai tu chu pakhat chawani Krista chu in zinga ro pui ber chu in rongbol tu a om jok tur ani tu po in ngai hlu a piang an tlomanga tu po in ngai tlom a piang choi mo in an omang an vervek na isuan adem nima sela nangni le khaziak tu le farisai vervek te o in chunga pike van ram kong chumi te in khar saksi thin nangni la in lut si lova mi lut tur te polu in phal thin heklo nangni le khaziak tu le farisai vervek te o in chunga pike saphun pakhat po siam turin tuifin riat le khomwal in kalhwal si a tin chutianga alo om ve le ani chu nangma ni le ni in gehena fapa a in siam thin nangni hruai tumit del tu po pathian biak in chala chechama piang chu chu engma ani lo tu po pathian biak in rang ka chak chala chechama piang ero chuan hlen tur ani ti te u in chunga pike nangni mi a midel te u a enge ro puizok rang ka chak nge pathian biak in rang ka chak ti thiang hlum hlim tu chu tin tu po mai cham chala chechama piang engma ani lo achunga thilpek om chala chichama piang ero chuan hlen tur ani inti nangni midel te u a enge ro puizok thilpek nge mai cham thilpek ti thiang hnim tu chu ti chuan tu po mai cham chala chichama piang chuan mai cham le achunga om zong zong chalin chia acham thin tu po pathian biak in chala chichama piang chuan biak pathian biak in le achunga om chu chalin chia acham thin tu po van chala chichama piang chuan pathian thut pha le achunga thu chalin chia acham thin ani nangni le khaziak tu le farisai vervek te o in chunga pike pudina te mohuri te zira te chu soma pakhatin pethina dan thu poimo jok felna te khongai na te rin om na te chu in ngai tha si thin nima sela chung chu asin in ti tur ni adang te chu ti thul chuang lovin nangni hruai tumit del tho si thli faya sangwang seilem si thin te o le khaziak tu le farisai vervek te o in chunga pike no le thleng pon lam in silfaya achhung ero chu hlep ruk na le in sum lo na ina khat si a nang farisai middel no le thleng chung lam chu silfai masaro apon lam po alo fai theina turin le khaziak tu le farisai vervek te u in chunga pike thlan hnoi war pon lam moi takalang achhung lam ero chu mi thiru te le bol hlo tin reng khat ang te chu in ni asin nangni po chu tiang takin pon lama chuan mihring mitmu in fel takin in lang thina in chung lama ero chuan vervek na le sual na in khat si a hreman ni tur hrilok na nangni le khaziak tu le farisai vervek te o in chunga pike zol nei ho thlan in te in sa a mi fel thlan te po in cheimoya kan pu te damlai khan lo om ve ma ila zol nei te thisen an chuana a chuan kan tel ve lawang in ti thin chuti chuan zol nei ho that tu te fa in ni ti in hriat tirani in pu te khong chuti khat ngal mai ro u rul te u rul tha te u gehena ro rel na chu engtin nge in pumpel theyang ngai te u chumi awang chuan in hne na zol nei te mi fing te le khaziak tu te karon tir don then khat in ti hlumanga cross a in kheng betang then khat in khom na ina te savun hruin in voanga khotina in ti du da zui zelang chuti chuan abela mi fel tak thesen atangin pathian biak in le mai cham in kara berekia fapa zekaria in tha thisen thleng khan leichunga mi fel thisen an chua zong zong chu nang mani chunga alo la thleng theyang ti tak mevin ka hrila che u chung zong zong chu tun lai chuan te chunga hian alo la thlengang isuan jerusalem avei o jerusalem jerusalem zol nei ho that tu I hne na an ron tir telunga lo deng hlum tu arapuina no te a thlanhuaya a opkhom angin ifa te voi engzan nge opkhom ka tum kha nima sela in du si lo ente u in chu arwa ka hnut chhia che u inom ta ka hrila che u lalpa hminga local chu fakin omro se in ti hma lo chuan tu na china mi hmule don to lo ani hi ati a bungsom ni palina temple chhiat tur thu
tin isua chu biak in ata chuaka akal dona tin azirtir te chu pathian biak in te en tir turin a hnen an lo kala ani ero chuan an hna heng zong zong hi in hmu mo ti takna vin ka hrila cheu ti chim lovalung in tiang reng reng heta om lowang ati a achanga har satna le ti du da na tin olive tlanga chuan a thutla in zirtir te chu an mani chawina hna an kala chung chu engtikangi alo omang ilo kal le na le khovel top na chin chiana chu inge ni ang min hril ro an ti a tin iso na changa an hna tu man an ti der lo nan chu ufim khur ro u mitam tak krista chu kani ti in keima bing chalin an lo kalanga mitam tak an ti der don si a tin in do thu le in do thu thang in la hria ang in mang an lo nan fim khur ro u chung chu alo thleng tu reng ani nima sela top na chu ala ni ri lawang nam hrang le nam hrang anin dawanga ram hrang le ram hrang anin dawanga mun hrang hranga tram te atla anga lir te a ngang chung zong zong chu naw ve tan tir na ani chumi huna chuan shom tuar turin an man ti rang chu a an ti hlumang chu ka hminga wangin nam zong zong huat in ni ang chumi huna chuan mitam takan tu anga anin man tir to nanga anin hotonang zol nei der tam tak po an lo chuak anga mitam takan ti derang tin sual la pundo na wangin mitam jok mangai na chu ala dayang nima sela atop thlenga tuar pe ya piang chumi ngei chu chan damina omang tin heram chanchin tha hi nam zong zong hriat tirna turin khovel zong zong a hrilina omanga chumi zo a chuan top na chu alo thlengang rap thak el tiang chuti chuan ti triau tu ten om zol nei daniala soya kha mun thiang hlima dinga in hmu huna chuan a chiara piang in a om zia ro se zudai rama om te chutlanga te tlan bo ro se in chunga om chu a ina englo chu turin chuk su se tin lova om chu apuan chu turin kir le su se chung ni a chuan rai te le naw no pom te chung chu apikang tin in tlan bo hun tur chu thlasika emo cholnia emo alo thlen lo nan tong trai ro u chumi huna chuan shom na sataka om don si a chu tianga na sa reng reng chu leilong pian tira ta tun thlengin la om ngai lova om po engtika ma alo om le to hek lovang tin chung ni te chu ti toy ni su sela mihring reng reng damin an chuak lowang nima sela thlante awang chuan chung ni te chu ti toy ani ang chu ti huna chuan tu po inin hne ente krista chu heta hi a emo heta hi emo an ti chuan oi suang cheu krista der te le zol nei der te an lo chuak don si a chung chuan thei ang sela thlante me upo an ti der thei nan chin chian le thil makro pui takte an ti ang ngai te u ka hril lok to cheu hi chuti chuan in hne na ngai te u thalera a an ti cheu chuan kal chuak su pindan chungrila te a an ti cheu chuan oi du su kol chaklama alo phichuaka thanglam thleng po in alang thina mihring fapalo kal le na chu chu tiang chu ani don si a khoya po sarwang omna apianga mulukol tipo an khomang mihring fapalo kal le na nima sela chung ni shom hnu loka chuan ni ti thimina omanga tha a eng to lowanga wana tangin arsi te alo tla anga van thil ti theina te chu ti ngin ani ang chuti huna chuan mihring fa pachin chiana chu wana alangang chumi huna chuan leia chitinin an om te anin chu manga mihring fa pa hi thil ti theina le ro puina na satak nen van chhum chunga lo kalan hmu ang tin avan tir ko te chu totoro drin na satak nen a tir chhuakang anni chuan a thlan te chu kol killi ata van to patanga atop le lam thlengin an lor khomang theipui kunga tanga zirtur ti chuan theipui kunga hian ate khin thu zir ro u atanga lo nova anna alo chor chuan ni puya thodon ti in hrethin chutiang bokin nangni po in chung zong zong chu in hmu hun chuan ama chu alo hnai to a kongka bul nge ya om ti hriang che u ti takna vin ka hrila che u chung zong zong chu a thlen kim hma lo zong tun lai chuan te hi an ral lawang leile van aralanga ka thu ero chu aral lawang a hun le ni tu ma hriat lo nima sela chu mini le a hun thu chu pa chau lo chuan tu man wana van tir ko te po in fapa po in an hrelo tin nova dam la yang bok kha mihring fapa lo kal le na chu ani ang chung ni
toilet ma te chuan novel longa alu ni thlengin an ein an bara nupui pasalanin nei thin tu yalo leta an za a alak bo vek ma lo chuan engma an hrelowa mihring fapalo kal le na chu chu tiang bok chu ani ang chumi huna chuan lova mi pahnih an omanga pakhat chu kalbo puin a omanga pakhat chu hnu chein a omang meiche pahnih burot somna burot somin an omanga pakhat chu kalbo puin a omanga pakhat chu hnu chein a omang chuti chuan ngai ven ro u engni ange inlalpa alo kaldon in hre silo nima sela hei hi hre ro u ruk ru alo kal hun tur in nei tu in hria sela avenganga a in are po tir lawang chu wangin nangni po in ring rangin om ro u in rin lo huna mihring fapa alo kaldon si a chia hlorin om le rin om lo boy rin om fing tak apu ina huna pianga an chu chan tur sem sak tura achung te chunga ho tua asiama chu tu ber nge ni ta ang tu ber nge ni ang le apu alokal huna boy chu tiang tia aron mu achu a enga tholang ti tak ma vin ka hrila cheu anei zong zong chunga ho tua asiamang ama ero chu boy swal chuan a rilru in kapu alokal lok don love ti in a boy pui te lo vel ta sela mirui te hne na ein bar sela chu boy pu chu arin lo nia a hriat lo lain alo kalanga bung hnia aron chuanga mi vervek te chan ang a chan tirang chuta chuan trale ha thial chu a omang bung som ni pangana nula som te khin thu chumi huna chuan vanram chu nula thiang hnim som an khon war kenga mo nei tu huak tura chuak te nen chuan te khin ani tong an jinga mi panga an a panga an fing a te chuan an khon war te an kenin atuyan keng tel si lova a fing te ro chuan an khon war te an kenga an te chuan atuyan keng tel boka tin mo nei tu chu alokal harawangin an za in an mu thlu a an lo mu hil ta a tin zanlai taka chuan ngai te u mo nei tu chu alokal le a muak turin lo chuak ru khai ti in out thom lo om ta a chu vele chuan nula thiang hnim ho chu an tho veka an khon war te chu an buat saya tin a te chuan a fing te hne na in khon war tui khamin pe ve ro u kan khon war te athido ne an ti a nima sela a fing te chuan keini re nang ni ta na dai lovange azwar tu te hne na kal ula leive zok ro u ti nan changa tin leitura an kalbo hlan chuan mo nei tu chu alo thleng ta a ti chuan a pe te chu ama nen loi chu ein an luta tin kong chu an khar ta a chu mi hnuwa chuan nula thiang hnim dang te po chu an lo thlenga kapu min hon sakro an ti a ani ero chuan ti takma vin ka hrila cheu ka hrelo cheu ani ati a achanga chuti chuan ngai ven ro u ani le a hun chu in hre si lova chia hlo pathum le talente khin thu mi ramdanga kaldona ama boy te kova asumte an hne na koltir ang chu ani si a boy pakhat hne na talen nga ape a boy dang hne na talen ni ape a boy dang hne na talen khata pe a anti thei tok tur ang zel thavina pe a ti chuan akalta a tin talen nga dong tu chu chung chuan avasum dong takala talen nga dang adek chuak ta a chutiang bokin talen ni dong tu apo chuan talen ni dang adek chuak ta a talen khat dong tu ero chu avakala leyala ya apu tangka chu athukru ta zoka tin rei tak nuwa chung boy ho pu chu alo ho a an hne na asum chanchina ti fela ti chuan talen nga dong tu chu alo kala talen nga dang aron kenga kapu nangin talen nga mi kol tir kha ente talen nga dang ka dek chuake ati a apu chuan a hne na boy thale rin om iti tha e tlem te chunga i rin oma tam tak chunga ka om ti rang che ipulom na a ludro ati a tin talent ni dong tu po chu alo kala kapu nangin talent ni mikol tir kha ente talent ni dang ka dek chuake ati a apu chuan a hne na boy thale rin om iti tha e tlem te chunga i rin oma tam tak chunga ka om ti rang che ipulom na a ludro ati a tin talent khat dong tu po chu alo kala kapu miti kher kherini ti ka hria ache I tu lo na po I a thina I ti dar lo na po I seng thina ni ti chuan ka hlawa ka vakala I talen khaleya ka thukru a
ente itangai kha imu le hi atia apu chuan hne na boys wale zom thopa ka tu lo na po ka ata ka ti dar lo na po ka seng thin ti hriamo chu ti ani a hnu ka tangka chu sumdong tu te hne na lo da to turini chu ti chuan kalo ho hian kata hi apung nen ka hmule turani ti chuan a talen khat khalak sak ula talen som nei tu hne na pero o tu po anei apiang an pek bel changa alo nga ang tu po anei lo apiang ro chu anei chhun po an lak sakang tin boy thahnem lo khapon lam thima chuan pai chuak ro o chu ta chuan tra le ha thial chu a umang ati a changa khovel to paro rel na ama ero chu mihring fapa hi chu awan tir ko te zong zong nen aro puina a in thuama alo kal huna chuan aro puina thut pha a thu anga ama a chuan nam tin an in khom anga beram veng tu in kel zinga ta a beram te a hlir angin an ni ho chu a hlir anga beram te chu ading lama ada anga kel te ro chu a vei lama ada ang chumi huna chuan lal ber chuan ading lama mi te hne na chuan kapa vo bik te u local ula khovel siam ton tirata in tan na rambo sai chu changro u karila tramin nangnin ei tur mi pe a katuya halin in tur mi pe a mi khwal kan in mi thlenga saruak kan in puan mi sin tira kadam lovin mi kana dan ina ka omin ka hne na in local sia alati ang chu mi huna chuan mi felte chuan lalpa ingtika nge ril tramin kan hmu chia ei tur kan pek che tui halin kan hmu chia in tur kan pek che engtika nge mi khwala kan hmu chia kan thlen che sarua ka kan hmu chia puan kan sin tir che engtika nge dam lovin emo tan ina emo kan hmu chia inne na kan local ti inan la changang tin lalber chuan an hne na ti tak me vin ka hrila che u heng ka u nau te ber te zinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ti in ala changang chumi zo a chuan a veilama mi te hne na po chuan an chedong te u kho mei diabula le atir ko te ta nan bo saya chuan mi kalbo san ro u karila tramin nangni nei tur mi pelova katuya halin in tur mi pelova mi khwal kan in mi thleng lova saruak kan in puan mi sin tir lova dam lo le tan ina ko omin mi kan si lo alati ang chumi huna chuan an ni po in lalpa ingtika nge ril tramin emo tui halin emo mi khwalin emo saruakin emo dam lovin emo tan ina emo kan hmu chia rong kan bol sak lo che ti inan la changang tin ani chuan an hne na ti tak me vin ka hrila che u heng mi te ber te zinga mi pakhat chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni ti ina la changang tin chung chu kum kho hrem na an kalanga mi fel te ro chu kum kho nun na an kalang ati a ti hian mathaya bung som ni atanga bung som ni panga kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak tho ro se amen